Naron lang le ta subscriber te le viewers te kalom le thin me comment thatak tak te min hu chia min du sak thin me ma ka thil tia hianin min support me mani ti ka ria kalom tak me wani tia kan soi duwa hey ni sana ka phone ka met sual lo maya ka video ka track kan ti to bai ngo kan the thiam tlang chu ka track den na ka lai na kha ka delete vek ma khang kha ka ui le maya anei kir dan kha om to pon ka hrelova ai poi tak tak ani a document a po thate lul ne na aba ka an nei ve hrim hrim han da ve hrim hrim te po kha trying ka ria ma se ka met sual lo ma kha ka delete lo ma poi khop pin ka ria a tin hei ka thuma kan nei deuh du don ni i comment vel kha karon soi du hrim hrim a tuna tan chuanin tuna video tur tan chuanin hei comment na khani khal to em ti te kha tam takoma khang te kha ron chan cheu ka tuma tin nga min du sak tu te le man zo ka khal tura min du sak tu kha tam takin mani ti ka ria kalom em ani khang chu a khanin tin a then ten a khal chuanin kar thar ka lei sakang ten tia maro chu nei min la lei sak lo chu nia dia ha te karon soi do na a fiam thu vek ani khang kha kat kalom em ani khang ringo ta in ron ti te po kalom viau zala ni ti kha kan soi duwa tin ka min du sak tu kha za nin ka hria ko mena khan mo kalom me matin thu tha tak tak te min fuina thu te min an fa thin te kha kalom le zuala ni ti kha kan soi duwa hei zo pamol ve te mai kan nia college po rap lo kha tiang vela kan ni amaro chu comment trend khara thing tlang lutuk tia in mu si tang chi ka chu thing tlang chu kan nia a fu beremo ti teril ruwa chuan kan ei deuh mai maya thing tlang te po hian hei ka tia kan soi zau hle kanga MA BA na thoki kan tamani chu tiang chuan soipui tu nei lo wanga na mulo thiam lo wang po ni lovin soipui tu nei that lo wanga na mulo kha kan tamani kha tiang kha chunga chuan thingtlang mi kan ni wang khanin vamol viau tur po kha kan ni chuangin ka hrelova le kha zir sang viau lo tur khanin min ngai lo taula thain ka hria amaro chu kan lan dan le etia kan chia jephunga hian kan mol mel viau aniang chu tin ari ru te kha chu kan nei thawa amaro chu thingtlang mi zong zong hi an mol vek lo ani ti kha min lo thria sak taula thain ka hria tin le kha te po kha an zir sang Paul niam ten ni vi big vek lo BAM lo tho khan tamani ti khamin lo hria sak taula thain ka hria maro chu ke ni te ka chu min lo ti bor taula thain ka hria kan zir sang lo niam te kha kan kalani maya maro chu ka tianga khan mi chitin chitang khan en to thin sia in hial na le engemo thil thalo jok te mi hring kan nia ri ru te chu nang vek thailo chung chuanin in hial te po kha thleng ve thaiania chunga chuan thil hi thalo ani mi poi soi hi thalo mi poi soi hi lo ngoi tur ani ti kha kan soi du kan fil du chewa tin ka video te min long hai lu saka min lo en sak thina ni ti ka hria ka lo me ne na lom thu ka ron soi le ni chu tin ka lung charma sak kha kan soi tonga thil chi rang rangin kan an test tir ve a na chuanin ka hne na om to lova khoi ange om po khare to lo hei bo dai maya poi takani bo dan la hi ka hriat pui thlap thawa bo ania maro chu tiang chuan kan hre thiamin ka ringa nei bo ve dai to maya chuanin lung pakhat a hi mania anu nung zo ka lei chua kha trek lunga ni ka timi alo nia trek tlak na ka lai ania video ma sa po khan trek lung ka ti om po kala hrelowa amaro chu video min react tu tele engemo comments then kata khanin trek lung te khain ron ti thina ma se kai chuan trek lung ka ti mi lo amaro chu trek den na ka lai chuani wang khanin trek lung te po ti la sul pon ka chuang lo ma se trek lung ka kala mu miau lo wangin trek lung ka ti dot ngam lo ani kai chuan hei hi nia ka lai nun zo kha hei hi chu kan test vele chin hrim hrimang
ama a alung an test dang khan kala test mi lo tian ka hona tang khan kala da wang ani ina ka da a rei to vieu na chung khanin ama mi ai ka chuang ka uluk ve a video a khan ma sa khan ka tilang lawa garbon te po ka pai thapani garbon te ka pai thapa a garbon in toch na lai turangan soi ang jong jo hang ka ti ve ve kani ka tuam ve ka chuanin ka fun tha a ka da thapa scooty a po khanin ka hodon sia ka ti ka phur hodon sia ka ti a lir the chuan pui lo te khan soya fe kanang lo mai chu po chu min lo phur te ti ka phur don lo che ka ti a ni danga chuanin mi hi ka mu phot chuanin ka phur zel ani vena pathian zara kadamani chuanin ka phur ho zel ama se tu na mi ka chu ka phur ho don lo che hei hi min hon sakang ka tia ka fun saka a ipte pu ya hian ka da a chem ka ho sak thunga keiman thir hnai lo tur ber khang ka tia chu tiang khop chuan ka film khur ven he hi chu kala test mi lo wa tu na hin ka voi khat test na tur ania video koron ti lan tur hi chu enge thil avati theina le a support tur ka eng ma ka hrebik lo ni keipon kala ti thlat lo wang chu en ho tur in ngai la a dar thlang te po kha kan zai le chin ang chuwa dar thlang zai mai tu te kan mu chuan khang khania chuanin a then te khanin i lai ma saki da chopan yang khain tia hei ani mi lawania ka lai ma sak khamo hei ka lai ma sak kha chu ani lawa ka lai ma sak kha chu au te om khamo hei chu tlemin ate de ulek boka chung vel chu ni hei an hre tiam em mo ama mi nen ka chuan inang lo ani te ro hei anen wang taula e nam inang lo tak ani ama mi ka chu sei zo ka a video masa khan enula ti don ila chu ka met suala ka delete vek mai ni zana a poi hi ka tiam em mai ni chu nia chuan tin hei nami kalung pakhat char khamo luyami kha hi hei chu falung antia falung hi nun lai le nun lo lai te om antia chu cheta hei kan khuwa bor pu ya po hianin ken tira upa ho te falung ngai ni antia maro chu thil ti theina kha nei em po khra chuang lo watian ka kol ve hrum han man lai mizo upa ten van nei na keng tu antia chu wang chuanin tian van nei na keng tu a khan thadon riawin ka rian kol ve hrum kha thain ka riai chu lung ve mai ang chi falung man lai mi zo tena van nei na an ti ang chi chau kha ni o tin hei ro kha chu ka lai chuan ni miau wang khanin kan try ve le chin hrim anga enge support enge athil ti theina tia kan nen ve le hrim don ani eng ma chu support po karing chuang lem lo hi chuan mo maro chu han ti lan ve hrim ka thain ka ria subscriber te le viewer te nin ngai ven ani ti ka ria ti thon cheu ka du lowa ka tum lo bo ka chu wang chuanin ka mu ang hi chu mu ve ze lu la ka du to ni chu wang chuanin poi lo tura ngai taila mi poi soi te ka lau thina mi poi te ka lo soya ka thil ti to wa te le enge track den na ka lai chung chang ve la te po ka lo soi palani chuanin mi ngai dam na ka ron deal tak me wa tin comment te po kha han reply send vek lo te han chan send vek lo te like send vek lo te po kha lo om ve a chunga chung ka lo me mani ti ka ria min lo thatiam ta ula in comment te khan like vek ka du thina ni ka hu pot chuan ka like ka chan o mang chi te po kha zonang ka chu ka chang de uze lama se hei kut na thok zo na thok kan ni thina wang hianin ka chang man vek big lowa kan tul ve me chuna na kan to ka zana te kan lo ha kan lo mu ma ve a chu tiang chu kan ni thina wangin in mi hriat thiam na kha ka ron di la tin ka video te min lo en sak thina ka lo me mani ti kha kan soi le du bokani hei kan an chin don ani chu hei hei khania mei ziali ka lo tilang la thina pui ani vai lo ziali zo su a thalo lu tu kani khu te ti tama taksatan po thalowa kan chaw ma ma han thole khian mo midang a hian kan fei lo le thin fei viau mo kan in ti rol hian kan fei lo le thin chu van chuanin mei zial hi lo zu reng su a thalo reng ani zinga te hian zuk lo tur choi tui du lo chu wang chuanin vai lo ziali tu man hemi thlir tu zong chuan lo zu lo tu dia kan in hril ve du ni hei hi kalung lai chua
khani hei mami khani lo ni o chu chu karan ti chin don ani enge til ti thei te thila ti thei lo te kanen don ani a ti thei chu karing chia vak chuang lo ke phei chuan na ma ro chu ti vele chin hrim don ani hei o hei hi riau bur ani hei rei to khei khoi khopang riau bur hi mo hei riau ania riau wa hian khol la kan thilanga chu chu achunga kan khai chin don ani kan enang riau wa hian khol la kan thil don ani hei amat lian fa ka thil lei thei lo o ka thil thei à ka thil thei lo mai hei mi chunga hian kan then don ani a ti chet nal nal thei chuan a tha don ani a ti chet thei lo ro chuan in a tha don lo ani te lai hian kan block thri a tian ka ku ta khur lu tu ka nge ka ku thi khur lu tu hei a dik lei thei lo ngor o tiang lo deuh hian ti teng hei a khur tlat ka ku thi không ai kan ting o hết lại nòng câu thi tệ hết lại giờ lại cái niệm bây giờ ngã à chiang về đằng thì chuan riêng hi che to lo ni thì con này sợ lo lại cái niệm bây giờ kan da chi na nga ka ti thari ri chin don ani rin ai là chết đủ la mày anh tin mà om lo khu chú anh mà support lo ti na ni khu anh tin mà om lo va kan mung chu ma khu hay hết lại hi hết lại hiện tiếng ka kut na chi ni ka chuan che ta wa ka kut che na sa ta wa tiếng kan em be ya kut lại kon ti kon anh mà che lo ani hiếu hi alien khop mai hiếu te in kan ti le chinang hei ai hiếu te hian anh tin mà om lo a che a hi thli tho ti do ni la kong kan khar vek box ya ka ti le nga tang ka chel tha le nga ka la sun china nga che thau chu nam ziom lo ni mai ka lak sun pon na che thau ku no om ziom lo pakhat mai in chuan adang kan ti leng hiaw khai ka chuan om ziom lo wa
om zia om lo ra na pakhat mai mo a support lo eng ma support lo ani khu ti kwan khu ani le an test na bok chu chuan om zia kha om lo ta le ana at riau hi te hle ni lak po har sa chuan bu fang kan ti hu chin potang hei kan ti hu nga chuan om zia om em kan ti hu le don ani aro ma tura hil de uduak ngal turan tia a then lai ku chu ku aro ngei mai a ngalana ma ro chu support thalu tuk chu ani lo khop mai khu mo elam pang chu la hu zen mai te khuan ala nia thil support thalu tuk chu ni lo ni tiro bu fang bu hum ka zong le ang bu hum ka zong le nga hei ka len na ina hian an nei angem o kanina khan an ti ka tuma bu fang te kha kan lo nei mai si lova bu hum an nei angem o tlai hian kan zong chin anga bu hum hi thir la simi lo turan ti le deuh kher zelama thir hi mak ve mai mai in sil lo turan ti deuh zel mai thir nen hian pakhat pathum pathum vel anga yen tia an ti le chin don ni pahnih pathum kan da deuh thlap thlapang e o ngoro chhuat ta te ang ko sona zonga fu lo we mai pakhat pahnih pathum tikhuan a hip nai tur ani an tia a hip nai hmel lo hle ni yom bung humo a hip nai lo lutuk khu a ngai khon an tlot tlot mai ni hang vel kha ni e a rei to e mai hei eng ma support nei lo tian hei chu lung satlia e chang ve chau wang kha ni don ni hei tian maro chu lai chu ani wang khan le la mu ngai lo le la mu than vak lo ani wang khan a hlu ve hrim hrim ka tia tian khoi mola ya banga te kan thiat ve mai mai anga engoro pakhat kala ti lo dar thlanga duem ti ha ka zai le chin nga tang dar thlang hi mo dar thlang ka zai le chin ngat don hei atlang hi hriam lo lom la tu kai chu tu bo lien to en ka va mar to ta hei te tak te ka ti thla a khu te tak te ni khong ka zai chin don ani te helai lungami tho hi mo tlai lungami hei tlai hi ka ti thlak na po kuin huam hriam lo la tu kai mam pel pul la tu ka a zai thei lo ka ren awangin ka ti te ni hei te khop mai vit ve ta na
ava du ve weng tin malom lo le nga la a du le mai du chu hei a te si ka zai nei hei an ro hemi te hian ni ka zai ni ku kor kila ang bok sia an ni mi lo ni ku a du em mai ni zai le sin ngo khu tao la zai lo nai om lo ku ava du ve dar lang chu a ei loi loi ma hei a dar lang chu du takani du tak a ei loi loi mai hei te tak te khuan khu amam po amam lo re na tlang hi a thap mai na thap reng a lian kat khen thla na lai po lian chu ne du takani du tak el ai chum mok mok thang om zia hian mo khu khe athem te tak te po khana zai ran thei via mani khu thing lai khu la rang mi la wa khu chu khu chu rang sa ni tlai khu na la rang lo ti jong kan zai china ngo a du zia khu nu em a du takani du tak ei loi loi ma hei ava han du em em ve dar lang kat nan chun atlak hle don ni hi ai ang tin ma om ei lo hrim hrim mai hi mo khu dar lang kat nan chuan a man tlak ve hle don thawani hi hei po hi hei khati zong kha ni e lungpa ngai ai chuanin achanga dar lang kat nan ro chuan a man tlak don ti chiang